ti chuan jindai chu athu nei na lak sakin pale sa chuan kumni chung khung be turin rowarel saktani nima sela minister chuan aron do dal ngala lal thutluk na chu dan kalani thu soin tur chulal nu ngein a etir laya apa thil ti atel velo angmaya rowan rel sak thei chu oi omlawati hle chuta jindai chuan apa thil ti chu a hriat puilo tak je thu soin ama ngei po in ku vanha chu a e ve thu asoya tur polani ti shelok ni se engwangin nge a e ngotang ti in a chang ve tlatani chu a in soifia na chuan nalril ru chu a min le ta der maya chuta jindai chuan thulom om tak shil tur anei thu soin aluak achwa vak na chan chu tur na tho ani lo thu le thlani emi note apaile mek wanga ni thu a soita a chu thu chuan chu hol chunga om zong zong te chu a thongin tu ma in anlom pui lo lain lale ro chu alom hle thungani lalnu jindai chu ami try turin an khwa a akir le a chuta chuan sipai tam takin apa thil swal ti shemnana an ina changa an thil lu zong zong an lo thiar chuak lai chu awa muani ma se jindai chuan na takadam lo amei chu mu thwai thwai adua chuta wa mana pa chuan aboral to thu lo shilin jindai chuan atwar na hle a alu kham chu pomin atrap hom hom mai ani chuta alu kham chunga chuan le kha a om ti a mu chhuaka amei chu alo la thi reng reng lo atlan bo ma in jindai tan le kha chu alo nu che a abul naya mi te pahni ni da dik tak chu shilin apa chuan lal thu thleng alwa the na na abum thu le lalani rwala lalfa pa pai kha ka tha atum thu asoya tin wa mana pa pu in lal thu thleng adu ve tho thu soile in tur anchia achantir tu ani thu asoi boka chu mai ba ka chu adam doi siama chuan apa samle kutina pol thu soi bokin lal taksa atanga tur lang chwa ani vele tur chu apa taksa chuan akir le don ti antriat vek thu asoitani amirin em apa le azirtir tu ten bumin an mangtang kai mai ti asya chuan jindai chuan tunge rin tur ber po chu asya thiam to lova chuta rilruna taka a ommek lai chuan wa manaron kalin jindai chu a mangai thu ashila lal that tur le lal thu thleng alwa the nana tho dun puya jindai chu somin jindai ero chuan abe se na zong zong abo to thu ina changa chutiang mangai na nok lutuk le thune na in chu reng na in nam noi chu adu to lo thu soin nu ani angin afapa chak taka en kolle ayodhaya lal thu thleng ro tir bak chu du anei to lo thu soyani wa mana po chuan jindai ril ruput dan chu sha thiam sakin anor lui bik talova arwa manna puitlina lal ni tur chuan rimle zwala bei angai ti chu a hailo ti chuan apa nen an secret bei sa kalin mi batam tak an lak lu te chuan manrua an lo siam mal loma chuta chuan wa mana unau pa po lo ve in ani chu pagoda ti chetu le lal ina tlere uru chuaka longkhami meit pu tu kha lo ni a hun tha an nei vele lal thu thleng chu tur chuan che chwa an tumani hun enge mo chen aliam le nu chuan jindain fapa a hring le a ma selal chuan voi khat ma alatlo lo lal fapa zirtirin abuai ni leng thina afapa chu sipai chak tak ni thir ringot chu tum lovin arts le science lampo chu nei hle turina du'a chu mizirtir tur chuan wa mana chu arwai nge ani chuti lai tak chuan jindai thukeng turon kalin jindai chuan ruby jungbun arun kentira chu jungbun chu lalina apek adu apiang adil theina tura ati khani in lalin amu vele jindai bula chuan avakal ve ngala enge adu zotin jindai chuan athil ti swal chu ngaidam turin lo ngena lalfa pa chu palace pon lama enkol adu ve thuwa shilani lalpo chuan alo intiam to ange yin jindai ngen na chu apum saka jindai chu alom hle ma selal chuan aring le to ngai don lawani ti chu a om dana tang chuan alantir chiang hle thungani chuti chung chuan jindai chu alom viau thawa ti chuan ni tam tak a mu to lo a fapa upazok chu awa mule theitani lal chuan engti kong ma in aring to don lo ti jindai chuan a shia a wama na chu lal fapa thata kalo enkol turle lal thu thleng alwa theina na lo pui turin angen top maya ma se wama na chuan engdanga chang lo chuan jindai chu nakina an inkar ti inun tharle adu le du lo azod le ta
chuta jindai po chuan a fin chhoin wamana chu anial du talawa afapa a himzel don phot chuan a pomle tur tho in a changani mitkhap kar leka kumli chu aliam le tamaya chiang mai khopui lal chu phatsan tu ten an tha wangin lal nei lovin an omme kani chu thu Ayodhaya lalina lo sha chuan aral thuam in belin a thok chuak ta ngala chu khopui chu a chia lora ma siama tumani ma se chutia ra la be hlan chuan wa mana te lam chuan lal thu thleng lak tumin reman lo ruat meka lal that turin mitam tak an pung khom to ani ma se wa mana chuan alo danga an zawai mai chuan an bana lal nu chin chia na ta tu an lo nei vek ti chu a muani chu wangin manan ni vai chuan lal laka lal nu chu a hil ni in an ngai dona thi tura ti ani dona wangin wa mana chuan a rem ti lo ma se chu tak chu apa du dana lo ni thunga wa mana nen chuan na sataka in hel zuin a unau pa chuan a beng dai thei shama thil ei pa a soi chun zom chu an tumani an ruwa man na chu jindai meitin alo sheveka reivak lawa wa manan sanga chu en chiangin thil diglawa omti a shethiam ngala chauka an va in chuan cho chum tu ni khoshela walo le reng chu wa mu in chu chuan wa mana chu ati hlau thong hle relo te liam ta mai khan jindai mei tlan chia tum chu cho chum tu in lo mu in dana tuma reife an in be nuwa jindai mei chuan thatin lalnu jindai awa mu ta ngala wamanan hela tumdan zong zong te chu shil vekin lal chu lo lam bun atumani ahuna thlen vele pale sa chuan halmoi alo halanga a signal chu ami ten an lo mu vele lal chu an lo that to mai donani vandwai thak takin jindai me chu a hliam tur lavin aboral zui ta ngala jindai chuan tuar na hle ma se rang taka a che dwa tangai ti chu asia a ti chuan tan yongi chu lal ne na thon tur le kha zia tirin lo lo thleng tur chu a shil loka wa mana thil ti tum chu lo ti hlo chama tumani zana chuan wa manan halmoi thanem tak chu abom chopin pale sa chuan a kengluta lalfa patnena chuan ti alin thil moi taka a chan thei thu te chu a shil vela chuta lalfa pa chuan a mu chakin a chia lo te chu ti al turin thuwa pe zui ngal ma se anti alma in jindai arun thleng man hlawa a chia lo te chu halmoi zong zong pai tirin lalfa pa chu in chung lama a shwai lu tir ta daya ti chuan muthil na dam doi chu futuya chuan polin wa mana chu biang ina akalpuya chu futui chu in tira tumani nima selawa mana chu a adu bik to lova ama chawa in ai chuan jindai ne na induna du thu a soita daya chuta rin hlel ani lo nan jindain anawa chuan thlivele in inatum lai tak chuan firework ri chu an theta a lalfa pahar lutuk chuan anu thu zom lovin a chia hlo te chu alo hal tir ta thawani jindai chuan dan tumina tho chuak ngala ma sewa mana chuan lo man betin futui chu in lui tiratum jindain alo in dan ve tlata wang chuan wa manan futui chu inin jindai chu atul luya jindai thin rim lutuk chuan thei to palo beiletin atal chuak thei shama ma se adam doi in chuan naron thokin azoi ta nok maya wamana chuan a khuma alo mutir tani chuti lain wamana polte chu firework an murwalin an che chuak ta ngala powder danglam tak manga veng tu te chu that vekin lalmut na puan ina chuan an valuta ma se vi hlum an tum chia tia lal le agar te chu an ron har ta vek mai tan yongi warning letter an mu nu lok khan lal chuan thangalo kamlok diam to hi alo ni a wamana polte chuan an intam hleilu tuk ti sha in an nung tol ta vekani ma se lal le asipai te chuan an zui zela vandwai thak takin miswal horun ka thalmora tur an ta chu halal chuan adong fu pal ta hlau maya relo te a tur chuan lal taksa churon fan chuakin a chaklo ta tial mayani ministerin aron angin lal chu palace lama let pui le ania chu vele jindai chu achi ai hle a chan chu ni khoshelawa a umlai khan wa mana chuan lo mut puin afa apai meka lalin ashe chuakani vai chuan alu tan nge turani donani wa manan jindai rai thua lo sha chuan lalfa pa chu anu lekha apek tira biak ina in mu puya somin
Jindai thin rim lutuk chuan wamana a hmu rual chuan na takina benga ma se wamana chu alom zo ke moti mai turani tur churon la chuakin lal chu me emo athing puya emo chuan pol turin Jindai chu alo shile zoka lalathia an pahni alal thuthleng an lua phot chuan anaute pa chu tunge ani tu ma in an zo ngam lo tur thuwa soya ma se Jindai mela tang chuan athu soya zom don lo ti chu wamana chuan thathiamin muntina arai thu chu a the dar tangala chutiang chuan Jindai po in a hnial ngam don lo ti sha in thi adu lawani chuan lal chu a tha nge angai don ti chu a hriani lelama lung thami po chuan Jindai rai thu le ngai zong danga nei thu chu alo sheve a lal om lo lai chu remcha nga an lo mang thin nge ti chu arin danani ti chuan manmo takin lal muturin akal tangala ma se minister chuan lal chu achol hadam thu soin tu ma alu tir alo phallova chuta long thami chuan Jindai rai thu le ngai zong danga nei thu chu a soita veka chu vele minister po chuan lala zia om deu huna alo shil ngei tur thu soin kongka chu akhar le tangalani nima silalal chuan an thu soi chu alo shepa veka Jindai in aphat san le awang chuan ana in abianga chuan mituya luang chuak hialani chuti lain tan yongi chuan Jindai chu mun hlataka shwai da yatuma achan chu koplai nei reng chunga ngai zong nei ani awangin tha nge yani dona chu angai ngam lovani ma se Jindai chuan alo hniala atan chuan khoi mun ma tlan chiat na tur a om lo ti chu a hre chiang hle chuta tan yongi thin rim lutuk chuan wama na chu awaan khum shepa Jindai chan him dan ko ngai tu atura shilin chuti maya Jindai nun na ato pani chuan amana pek ngei tur tho in awau zuyani lelama minister le asipai te chuan ram hnuaya ruang enge mozat an chara an ban reka chuan lalnu chin chia na ta tu an nei veka wangin minister in Jindai arin hlel na chu azwal ta sawani ma se Jindai chuan engma apoisa tolova afapa te pahni chu hun man puin a mangai thu a shil mol mola amang trafel nuwa tur chu inin relo te nuwa apum chu arun na chan ta waka ni kho shelovin a om zui ta ngalani tan yongin Jindai taksa chu bo ma da in a mei te chu an khwa akal pui turin a cha Jindai tan chuan engthil ma ti she anei lo nima sila long khami le wadi mei te chuan an ron mu a thil dik lawa om ngei ringin me dang te chu box en fia turin an ti a chutia an inti boy lai tak chuan Jindai chu ron harin tan yongin an kholama thu ruk atumna a hlo chamta ka chuan Jindai chu a chen na a kir le a tan yongin thu ruk atumna alo narawang le inti hlumtuma tura ena wang chuan Jindai chu na takena hawa tur tha na lo pe man lo pheise chu a thi nge do na wangin tan yongi chu a hlau thong man hle ani Jindai chuan lal tha ain thi adu zok thu soya lalathi ani chuan an ram chu a buai nuai dona afapa te chu an la te bok nen lal thuthleng chu te chuan an that nge don ti a hria a chu wangin a thi na chuan muan na a thlen thei a be sei thu soyani ma se tan yongi chuan mi thi to en hlutna an nei ngai lo thuwa changin chakta ka beilet zok turina fuya chu vele Jindai po chuan afa te tan chakta ka a omangai ti chu sha in tlan chiat le chu atum to lova nungdama a om chawin a mangai te chu aveng him thei don ti a she chuakani chuti lain lalpin dana tu ma an om lo lai chuan tur shaya wanga nanna khuma mu mek lal chu wamanan alo be thuta aka chu hup sakin lalnu Jindai mangai dik takani thu in chuang takena shila chuta lal chuan a theina zong nen alo be let ve ma se ataksa achak lo ema wangin engma ati theilawa wamanan nunglama changman betin lalka a chuan tur chak tak chu athun luta choble chilin a chat thlazui ta ani lala tha nu chuan engma thil swal ti nei lo ang mai na om le a minister in lal mu adu thuwa soipo chuan wamana chuan lo dangin lal chuan mut ha dam amamo ni ina soya atorna achanga a ha dam theinan atong trai saknia soibokin minister po chuan lal torna zawzai te chu ashya thiam pui ve thawa ati boy zui ngam talovani Ayodhaya lal thina chu pathian te po in ansun ve ni om tak hian hun lo taka arsi thlok aron langa
chuta che chuan minister in thil diglawa omti hrethiamin lalpin dana chuan an kal ta ngala ma se alo tlai lutuk to lal chu a hliam tuar lowathi angalan tir ani awangin tual tha na lam ni in alang lova ti chuan minister chuan lal chu rangka chak mai kor watirin achia hlorin om tak tak te chuan ui tak chungin an lal ro pui chu an thla liam ta ni nima sela arin om lo ho chuan enga ma an ngai lem lova lal thiena chu hun rem cha nga la in an hlok na tu ringot an ngai tu ngala lal rama buai noi la ya lal nei lova om chu thil dikani lo thu soin lal fa pa te chuan lal ram in rel bol dan an la riat lo thu an soya lal ai o tu ruat vat chu an phu tani chuta general chu ban phara ama le ama in pek atum lai tak chuan lal nu chu lal fa pa nen an ron luta lal fa pa shing tu nu ani angin Ayodhaya en kol thei tura a fa pa a kai shwai tur thule lal ai o thu nei na chelin ami te chu an har satna atanga a chan chua tur thu apuang ta mi amaya ti chuan lal fa pa ma a thing thi in lal ngun nam chu a hlan ta ni lal fa pa chu an lal thita thisen kai ani mia wawangin ahma a chuan an ku na nga ya ma se lal fa pa ero chuan eng ma chu hrethiam lovin amut a chuak em ringot mai ani nima sela wama na le apa te chuan lung oi theilo anra manna angin a unaw pa chu pa le sa lu ru in general le minister then khat an elpui te chu athat ta mia maya chuti lain wama nan thu nei na lian zok anei theinan jindai puina chu avadil thungani nisari nuwa lal fa pa chu dan ang taka lal ni na hlan ani dona chumi huna chuan ama chu jindai pasal ani theinan lal fa pa chu fui turin angen ani ma se jindai chuan lal ruang po zal alani em lawa wangin alo hniala chuta wamanan jindai chu apum chu nganaute mang chuan vole in thali lai ani to thule note pian ma ngeya nupa an nilawani chuan note chu panelo tia mu sit ani tur thuwa shila chu chuan jindai ril ru chu ati buai ta hle ma se tan yongi chuan jindai chu wamana thu thuwa om to lo turina fui thunga ama chaupo a chak tok thule lal ai o tu ani anga thune na sang tak a chel thuwa shil non le a pasal nei lo chuan mi ten an rel na tur adan chuan lo thule thune ina ero chuan adan thei thuwa shilani kar khat nuwa chuan coronation day chu arun thlengta a wamana po chu korfwal moi tak ha atel ve in lal thu thlenga a thut hun tur chu amit thana sa to hle lal fa pa chu Ayodhaya lal ni turin lal thu thleng sang taka chuan a thuta a chuti lain jindai po chu korfwal moi tak ha a lal lukhum khum chungin kor chunga chuan arun luta lal no pang tak chuan anu chu lal ai o tuata na lalutin lal ram opa ro rel turin thu nei na ahlanta a ti chuan lal thu thlenga chuan thu in mi zong in chibayan buk ta ni nima sela huwa mana chuan abe se ang thu nei na sang tak chu anei talova lal chuan biak in chung le pon lam na endik turin advisor ta na ruatani jindai nena an in nei na tur lam engma soirik om tak lawa wang chuan wa mana chu athin rim hle a ma se engma a soi chwa theilawa wangin athin rim na te chu a ubbe mayanga yani zan khat chu ran ina sai te chu an thin dirim tu om ang mai hian an cheta sup maya chu chuan lir ngieng siamin halal in chu a in soina sa hle chuta nau pai mek jindai tui bom chuke thutin fanu a hringta a chu vele wamana chu a fanu mutura kal ngalin jindai chuan a fanu pa ang po ina lo ngai du lova lalbo ralta fanu ani thu soi tlatin chutiang lova mi in an soyani chuan an le tan sak tur thu a soita mak maya chu chuan wamana chu ati thin rim hle ani jindain angai thak du lawa wang chuan thiam taka aril ru thunun dan tur angai to le ta a lal physician chu afapa manga wawin jindai chu damdoi peturin anti a chutianga ati lawani chuan afapa amu to lo tur thu inan wawani du thlan tur nei lawa wangin she tak chungin physician chuan damdoi chu jindaya eitira chu damdoi chu anat na chok thei tur ni ina shilani thakhat vela e nu chuan jindai chuan zia hle ina in ria a ma se a dana makin adoi hle ti chu tan yong I chuan a mutheya
damdoi na tho ani ringin a indik theinan a mei chu damdoi ruk chhuat tir ta ni court meeting an nei lai te chuan jindai chu adam lo bel thei hle a minister te thurel ngai thla a hrethiam tur po in chakna a nei to lovani chuti lain tan yongin jindai damdoi an ruk chu Chinese doctor ne na kengin an enfiatira chuta chuan jindai damdoi e chu opiamani ti muchwakin a dana tang chuan a edik to nge ti chu an hre thei ta bokani tan yongin jindai chu adam doi e la ge to lo tu ra shil nga la tuma ma se wa mana chuan lo dang tu ra me tha nem tak alo da awangin an mu thei lovani jindai dam lo na chu wa manan rim changa alo la a ai o a sipai te chu lo thununin jindai chu pon lammi te nena in mu ti ra kha bur mai boka chol ha dam tur le eng ma ngai tu alo tur a shilin ama in ram chu alo kai shwai ri tur thu a shilani ti chuan a mel ma te chu 10-5 vek tumin lalnu sil lem mang chuan thu bek a chwa ta zut zut maya minister chu khopui hlataka inspector na thok turin ani na atang chuan a son ta dayani minister in lekha a mu chuan sil chulal tha tum tu te sil ang chia kha ani ti a shengala chu chuan jindai le wa mana te chu lal tha tuma in thurwal anga ngai tirin athin rim hle a ma se bele tura thune ina anei to lawa wangin thupek zom mai chu ati thei to kani ri ani wa mana chu lalfa pachen na akalin anu ne na in mutir chu akha burmaya lalnu chu na taka adam lo thule chol ha adam amamo thu shil tlatani chu vele lalfa pa chu atrap ta zoi zoi maya lalram in real bol dan le in do na chungchang eng ma ashiat lo thu soin a lau hle a chuta wa mana chuan atran pui tur thu shilin amma a chau chuan a rin na ngat turin a fuyani ti chuan jinda in thu nei na ape angin le khale masiama a thu nei na anga athil ti thei te chu minister ho ma a chuan soi chuakin apa chu lal advisor ani tir nge nge a chumini atang chuan lal rama chuan ro rel tranin lal dik tak chu alanau pangin engma ala she thiam lo bok nen adu du in athu nuaya ada ani bera athu zom lawa piang chu pale satanga no chwa an ningal zel donani tan yongi chuan lady wadi puina adil taringota jindai chu tura shaya ni thule apin dana khungbe tlat ani dante chu soivekin jindai chu chan chwa du viau ma se ama ringot chuan a theilo thua soya lady wadi chu engtine motak malawat turin angenani chu vele lady wadi chuan a chia hlote atir chuak ta ngala zanthima meit pani ten rimdang lam tak manga lalnu inveng tu te an muthil tir vek nu chuan tan yongi le me then khatte chuan jindai chu an chan chuaka ti chuan bom lian tak chunga mutirin Chinese damdoi thiam tak nena chuan an kalpui ta ngalani jindai muite chu adukin ni khwapo ala she theilowa doctor chuan tur tha na pe in a enkol ta ngalani nima sela chu chuan adam doi edik chu atere ngalvek chuang lova chutianga in enkol na chu nisari vel an la kalpuya ngai donani nili aliam nu chuan jindai po chu aron tho chuak ve theita a tan yongin uamana thil ti engkim chu lo shilin lalnu sil lem manga ai o tua alo in siam dante damdoi manga a shai ri char char dante soi chuan jindai chu a thongin athin rim hle chuti lain lal chuan anu chu angai thwa in mu adu to hle a ma se wa mana chialo ten an lo dan tla da wangin athin rim hle ani tu ma in athu soyan ngai thla do lova chuta wa manan lalnu in tu ma a mu du ri lo thua soi chuan lal chuan a oi talova athu soi enga amma ngai lova akong an dan lui zel ta ka chuan lal chuan athu nei na entir nan angun nam chu alek kang ta wa maya lalani angin akong dal tu apiang chu an chuan sari na thlenga sheman ni tur thu apuang ta mi amayani wa mana po chuan ti thei anei talova ma se ala be dong lo adu duwa ati kwal thei lalin athuwa zom to lawa wang chuan tha mai chu kong om chun ni ena sheta a ti chuan anu mu tuma lalakal mek lai chuan thogle khata rul tur nei hian achuk lum ta dai maya jindain asia dwal chuan athin rimin wa manalaka chuan phubala ngal rum rumadua ma se tan yongi chuan lo dangin in beng dai turina shila ngai tu ana film tak pu chunga che chuak turina cha ani
Chutianga ni lo chuan an malak na zong atlol vek tur thua shila ti chuan jindai po chu in bengdain wamana bum le chu atum ta zo kani wamana chuan ama dhulo tu zong te chu anu chuak veka ama le ama chulala in siamin jindai chu anupuyani tira jindai po chuan afa pathi na phuba alak theinan chu ni na chu alo pum der ve tari ani chumin hu chuan wamanan tan yongi chu zan tlai taka pale sa changa lalnu shwai chuaka apua ma se jindai nun na achan hima wangle jindain alo ngen saka wangin shemna ero chu apetalova nima sela longkhami ero awa nei ve talo a minister bantak nena ale khathon chu wamana chuan lo she chuakin longkhamin minister chu helna chok chuaka lalramaron kirle turin alo cha a wamana chu athin rimin thitura achung thu rel sakatumani ma se a unau pa chana chuan longkhami chu alo mu taya wangin wamana chu alo ngin saka longkhami ero chuan chiang takalo narin marki lal fannu ani thule alaka chuan bolhlopo atluk lo thu ashilta zek maya ma se chutia athin rim na te chuan mihur her lutuk chana chu ati phur zwal sauthung chuta wamana chuan lalani angin longkhami chu a unau pa chana ape a achhialo ten chana ru ma shwai lui antum chuan longkhami chu thei to pinalo tangve a wamana chu na sataka an khumin adu du dana rorel turin lal tak takani lo thuwa shila hlim taka a om ngai lo tur thu shilin a hairpin mangin lalma chuan a inti hlum zui ta ngalani jindai ril ru chu ana in wamana chu a hongoi ngoya thune ina du luat na in mi thatak po miswal taka asiam thei ti le a mangai tak po ami huat tak alani thei ti chu atak nge in a mutasi wamana chuan lal thuthleng adu luata mi tam tak nun na ala a tuna chuan minun rong le poisak nei lo ni to in jindai mangai le akyanga oma thlak lel thin em kha ani to alavani engti kong zong po in wamana chu a hongoi ngoya hunrem sang a mu vele tha tumin a beita ngal wamana chuan thei to pin alo indanga chuta jindai chuan a hairpin nen wamana pum chu zaifu in wamana chuan a in beng dai tir thei rama ma se jindai chu ala manga erenga wangin tha atum lova anupuirin om takni tura shilin a chua santani nima sela chu tak chu atluk chia na tur zo kania jindai le me chedang te chuan dui thiam kovin wamana laka chuan black magic manantuma tur chak tak siam nan wamana sam athisin le aleira te chu bela chuan an chung khoma dikna in swal na ane theilawa wangin swal na chu swal na mangve ka ti chiat antumani diklo taka wamanan lal thuthleng alu ania changin ramchung chu abuai noi ani bera a unau pa phei chu adu amin aswal hle mi hausa te thil nei hlu ber te chu a chu sak mia mai thina abana chuan lalnu chin chia na ta tu nein jindai mingin thil thalo che sang ati kwal ta thina mi pui te chuan an lalnu chu an huat pha hle ani jindai chuan a en liam thei to lawa wangin wamana le minister homa a chuan engki ma report ta veka wamana po chuan a hnuaya mi te ma a chuan a unau pa thil ti chu angoi bo pui thei to lo ti sha in thlamuang taka rama kai shwai theinan a unau pa chu na vaklo tala shemna a pek nge chu angai don ani ma se chu chuan wamana pa chu ati thin rim hle a athutluk na siama wang chuan a ma zong ain an pa fa inkar chu a chiat pha ta hle pali sa boina tamlu tuk te awang chuan officials te chuan wamona lal hun chung chu a rian ring lo hle a chuta chapa border pia lama om minister chu ngoi reng thei to lovin wamana le a chia hlo te pai thla a lalrama muan na thlen le chu atumani zankhat chu pali sa lun ru in wamana lakalung oilo officials te chu a hui khoma wamana le jindai te pai thlak dan tur chu ngai to in engkim chu ani dan tur ang taka le tir le antuma ti chuan le khalem siamin lal hne na an keng ta ngala lalnu jindai te khobula sai rual an pun khom chiam thu soin lal tharan nei lai taka ron omani awang chuan chu ngui ngil na endir tu ani thuan soya wamana chu alomin saiman tur chuan tho chwa atum ta ngalani apa chuan lal in chwa san lo turin arona
ma se wa mana chuan akal du thu soi tlatin chung assignment te chu official ste le aram mi puitiril runne nana manatumani jindai chuan chu hun chu wa mana ti chiat nana hun rem chang tak ni doni na sia a wa mana chu aram wana a azui viani chuan an tur chak tak siam chu a intir theidon ni ina sia a tan yongin jindai chu anga itu a hlemaya film khur tura cha molin engti kong zong ma a anun na hlan lo turin mituin nen angen ani atu ka minister le apol te chuan ra man na tharan siama wa mana te chu longpanga an kaldona wangin ramrikan na tur an thlen vele a lolam bun chu an tuma ti chuan wa mana le jindai te chu a hun taka an man to mai don ani an chwa hun ron thlen chuan jindain a mei te chu thu pe in afapa chu tan yongi lo en kol tir turina cha a nima sela arwa man angin thilakal tatlat lo wa mana chuan jindain thil tumane nge aringa a himjok nan lalfapa chu saiman tur an chuana a chuan hruai ve atumta a jindai chu arwa man na anga thilakal tak lo wang chuan aril ru a ha hle maya ti thei ani silawa wangin hun rem chang adap ngar angai donani chana chuan sai chunga chuan nuam ati ema wangin sipai then khat te chu haram noilama akal puya chuta minister chuan abiruk na hmuna changlo kapin chana chu athi zui tangal chuti lain wa manale jindai te po chuan ramri chu an kan trep to a chuta jindain ame chu afapa la sang tura ati chuan afapa chuan alo du tlat lo maya an inor lu na lama adam doi bom chu arun tla chuak lol mai wa mana chuan thil dik lawa om ngei ringin jindai chu enadila nima sela chuti lai tak chuan an sipai pakhat chu lalma a tak chuan an ron kap ta pop mai chu vele thal chu mun tina chang arun thlok ta pop maya wa manan a sipai te chu longti ding va tura shilin waw kama chuan an tlan che ngala ma se minister le apol te chuan an ron dang ching ve ngal minister chuan lalfapa chumanin a sipai te hnena chuan lal ina roi kir turina shila lalfapa chu lal thuthleng lu atu tur dik tak ani awangin aza hle ani ti chuan lelam chu an in be chun zom ta ngala wa mana chuan a sipai te chu an tlim jok ti sia in a hlau thong ta hle chuta lalfapa chu tal chuakin anu bula awatlana chu vele wa manan lalfapa chu minister vona na mangin an ngun nam chu da thaturin a shila ti chuan jindai chu sakor chunga chuan tirin lalfapa chu minister nena athe pheya jindai chu atlan bo pui tani chu vele minister po chuan lalfapa chu asipai te kuta da in wa manate chu an zui ve ngala reivak lowa an sakor kalsan chu wa mu in an kehniak po chu an mu boka vantuai thak takin ron sur thut chuan an kehniak chu ati bota dai mai an omna atanga hlavak lo puk chunga wa manale jindai te chu an birua wa manan atuk zinga let le a lal thuthleng lak let atum thua soi chuan jindai chuan du tok turin angena an pahni a thil swal an ti tam tok to thu soin thu phachoya an swal man peturin minister chu akawa nima sela a out home chu ro suri in a hlia khu awangin minister chuan a she theilawani wa manan aka ahupna atanga tal chwa atum nalama atur bom chu aron tla chuak le a wa mana chuan turani ti chu sia in manani ruala an man ve ngal tur thu jindai chu ashilani jindai chuan achunga thleng tur chu a shelok veka ma se chulal nun rong tak chu chwa tira tum to lo wa mana thin rim le ril runa chu a zo vekani bera jindai tur ken chu chu sakin ti luin na ina intira ma se maktak main jindai taksa a chuan a thok ta tlat lo chu tur chu wa mana taksa chawa thok thei tur le midang that theilo tura an siam hi alo ni a jindai chuan abul loka brick chula in wa mana chuna takena chua pu ka chang chuan atlan chwa santani nima sela minister le apol te chuan an lo na chang renga jindai thil ti swal te chu puangin athin rim hle jindain in soifia atum na chu tu ma in an ngai thlak saklova chuta wa mana po chuan atal chuak theidon lo ti sia in beile turin pu ka chang chuan aron chuak veta a nima sela aral be thiam na chu anep ema wangin relote a atlom tamaya ti chuan minister chuan wa mana le jindai te chu arwalin athatta ni
Jindai thi na chuan tanyongi chu atina in ake chevek ani bera aluma a chuan chingthi in atap na sa hle jindai chu ahmanga ile anun thlak danglam tu ani a amel mu tur chu om to don lo ma se athin lunga chuan kumkhwa in acham reng to don ani he drama hian thune cha ka tui halna chuan duam na le poisak nei lo na te thlenin mi thatak po minun rong taka achan tir theizia atelang chiang hle a chutiang chi achuan diklo taka thil ti chuan top na du om lawa nei zel thin ti sha in mani phak to ka mason tum chung zel le chan to ka lung oi thiam zir chung zel si in malam pan cha uchau kan tum thar le theu don nia